voin hi trau thla ni ko ni in rin ni ani a Ukraine kho chaklama chuan in beina in tran chhota Donetsk rambia la in beina tran ani ta tak tak ni in alanga kan hrinwal to mai thei nimin lam khan Ukraine atanga zalena sualte omna Donetsk marthlang lam rail station chu missile in ron deng fu a Russia in Donbass ron hoya Ukrainian force nen anin nuai hnai don ta mun then khata chuan anin nuai to ti thu thang te po omani chutiang ani lai chuan he in do na lo thleng tur tlan bo san tum mi tam tak chuan rail station hi an pan khom ruya chutia rail station ami pui om khom lai chuan Soviet siam rocket Russian lam phei chuan an man to lo toka yu missile chu aron tla thum puak al dur mai ni chu ra phlak takani he thu bot sei lai voin lam thleng khan mi somnga panian boral to ani hliampo tam takan he thil thleng hi tun tum niu sa kan thulai mu ber turani hei hi khovel chuan Russia ti vek ni in an nga ya ma se site a thu soi ringot kan ngai thladon bik lova site a le b thu soi kan ngai thlakop dona Russia lam hi an tang na khop ni in alanga tran lam nei lo theng ber turin ron tarlan kan tum donani he khopui Kramatorsk si Donetsk rambial mar lam ni in he thil thlen na mun rail station a hian mi sangli bor vel an pun khom lai ani Ukraine lam chuan Russia hian nun ron na an lan tir chhun zom zelani anti Russian Defense Ministry chuan helai station hi Ukraine sipai te hian be satan an mang ni in an soya zirtop ni khan Kramatorsk mun hi kan target zinga an tel lo ti in Russia lam chuan an soi Zelensky ve thung chuan Ukrainian sipai tu ma in helai mun hi be satan an mang lo Russia sipai te hian rail station le mi puipung khom an kap ni in a soi Kramatorsk mayor Alexander Honcharenko chuan hliam zinga kutkebung an omnual ni in a soya mi somli vel chu hospital a operation ti sakan ni thu a soi White House lam chuan he thil thleng hi nun ron thlak an ti thu an puang hala European Union Chief Joseph Borrell le Ursula von der Leyen ta chuan Russia thil ti nge yani thu soin Indona tlan chiat san tum mi pui mang angte Russia chuan a beile ta ni in an soi European Union Foreign Policy Chief Joseph Borrell chuan he thil thleng hi na taka adem thu a soya civil mi ta tlan chuak turan bayani ati European Commission President Ursula von der Leyen chuan nimin zirtop ni khan Ukraine atlo a arwal han Joseph Borrell EU leader point atlo boka Ursula von der Leyen chuan mi hring nun na rong takala khian min thong hle ani ami mal takin President Zelensky hi ka torpui ani ati United States US President Joe Biden chuan Twitter aron tuita himna zonga mi puital chuatum bei chu adem takzet ni ina soya Ukraine chu anin ven nan ral thom le tran puina dang thon lu zelan tum thu atar langbok kan tho pui tenen he poi khoina chui chena ni theinan theitop kan chuadon ani ti in mo phur tu chu Russia nge yani ati France President Emmanuel Macron chuan bom manga he mun be hi thil ten om takani ati tu te hi an za pui om zo kani Ukrainian mi pui ta chuan indona lo thleng me kan tlan chiat sana ma se ayara phlak zo kan tur le ta si ral thuam an nei ni an te di berte an suitcase te le an bung ro te nen tlan chu an tum la yin hetiang beina hi an tok ta ani ati French Foreign Minister Jean-Yves Le Drian point he poi khoina hi chui chen nge ya ngai ni in a soya poi khoina lian takatling ni in a soi United Kingdom British Prime Minister Boris Johnson chuan he station be hi Vladimir Putin a sipai te thil ti ani thu soi ve boka mi pui poi soi lo beina ni a poi khoina lian takatlin thu a soya Boris Johnson chuan Ukraine sipai tran puina tur dollar makta duai za som thu man pek bel don ni in a soi bok United Nations UN Secretary General Antonio Guterres a thu puang tu chuan Kramatorsk mun beina hi mi pui beina ani mi pui poi soi lo le van tlang mun beina ni chu wangin pomjam chi ani lo hulhual ni in a soya International Humanitarian Law le International Human Rights Law abo che chiang banga chui chiana ni ngai turani ti in UN Secretary General Antonio Guterres a thu puang tu Stephane Dujarric chuan soi sat bi lam han ngai thlave ila Russia chuan he missile be na hi Ukraine thil ti ani anti ve thunga toka yu ballistic missile chuan Ukrainian khopui pakhat Kramatorsk rail station a deng chhia helai mun hi Ukraine sipai thunun na mun le
an bukhwarna hmun pakhat ani thu an soi he missile hi Dobropol atanga ron ka chuani inside bi lam chuan an soya helai hmun hi chim thlang khopui he thil thlenna hmun atanga KM somli panga ni in an chui chua thu an soi ani he missile hian Kramatorsk station pui bera ron deng puaka he thil thlen lai hian khopui chua san tum mi sangli vel an in hor khom lai ania rel ron kal hun an chang mek ni a soi ani atran tir chuan mi som thum pakwa thi anga soi ani a tukin jing lam khan mi som nga pathum an kai chho to a hliam an thi bel nual ni in an soi mi som ret pasari an hliam ani soitongin Kramatorsk city hi marlam khopui Donetsk rambiala omani a Donetsk People Republican an ram huam chung anga an ngai ani sang ni som pali khan zalena sual tele Ukraine sipai te an lawin do chiam to a Kiev chuan helai hmun hi ala thunun mek ani Kiev chuan he station hi Russian ka ani thuan soya mi puipoi soilo an tin zone ani ti in President Zelensky chuan Russia chu ram huai ram rechin po hrelo duam lutuk ni ina pu'a he missile in helai hmun ron den tir khan Russian Iskander missile ni in Ukraine lam chuan an ngai mana mase to ka UK them missile mei lam chhar chu ani a social media po alar hle ani kha Kramatorsk mayor Alexander Goncharenko chuan missile ke them metar somli zeta sei an chhar thu a soi Russian Defense Ministry chuan Russia chetna nia an pu na chuna takin ron do dala Ukrainian force te hian mi puite hi in phennan an mang thina human shield atan an mang thina chu indona kalme ka hian an ti dan ani chu Russian sipai te mason chaklo na chan ponia indona lian tak don ba sa ron thleng le mai tura hian mi puite hnunga an din lo chuan an dei rei don lo ti an in hria mi pui tlan chuak turan ngai ngam lovani Ukrainian Kalfor Pol chetna ni in a soi Russian Defense Ministry chuan soi chun zomin Kiev chau hi he Soviet ral thuam toka yu missile outdated hluihlon to la mang om chunani social media Russia point hetiang hi amang ani ti in an post chuaya afin fiana thala kan tar chuala chu Belarus toka yu system lekani si ati February thla a Russia le Belarus military exercise a khan Belarusian hetiang toka yu ang hi an test ni in an soi Russia hian an mang to lo an hluihlon to ni in an soya Russian Defense Ministry chuan zirtop ni khan Kramatorsk town bei turin engma deploy ani lova kan target ani lo hrim anti Russian Defense lam soidan chuan March ni som pali sang ni som ni pani khan Ukrainian Army 19 Separated Missile Brigade Battalion chuan hetiang toka yu missile mang hian Donetsk center an lo kap to boka mi som pasari boralin mi som thum paru kan lo hliam to bok ni in an soi Donetsk People Republica mi pui sipai thu puang tu Edward Basurin chuan Ukraine sipai Kalfor Pol thil ti ani arin thu asoya Donetsk le Luhansk mi pui min suat ngai to in he thil hi an tan ti har sa lo lutuk ati toka yu hi Soviet toka precision tactical missile system upgrade version ania target lian vak lo ka nan man thin ani one stage missile guided ni in KM som panga atranga KM za som ni thlengina ka pha ka Russian Army te hian hetiang toka yu missile hi sang ni som pakwa atang khan an mang to lova aya Iskander missile chu an tuai hnum jok ni in anin soya Ukraine hian hetiang toka yu system hi som ko vel an nei ni in Russia lam chuan an soi oleti khan kan soi kopta a site a le b lam emo tran zong in kan soi lo ni in kan in ngai thatu ten in ngai dan comment lama ron tar lang vele te u heti lai hian khotlang lam chuan Russia chu an hrek bel zela Washington chuan President Putin a fanu pahni thil nei po an hrek sak ni in an soya European Union chuan Russia nena an sum don na chungzinga chuan lungal thei tiamin euro tluk le ding on som ni hu an dang chat mek ni in an soi Zelensky chuan warzokin European Union chu Russian oil le gas la lut to lo turin angena European Union head Joseph Borrell chuan thotan ni lo tur hian lian zo ka Russia rek dan turan soi hau don ni in a soyani tuna chuan in biak na lam reng alang le to lo ni bera Russia sanction a rek ka ring em a war crime nen nimin loka Kramatorsk rail station bai kha tunkar isu tling le ngei don bok ni angai ani Zelensky ngen na angle Donbas lama in beina lian zok an ma chon le tak me ka wangin khotlang lam le Europe ram chuan ral thuam an thon lut le tran me ka
Czech Republic chuan Soviet teng an kol engemozat le rocket launcher le lai puite Ukraine lama an thon Czech Republic chuan Soviet teng an nei T-72 panga le sipai motor ral tu thei panga te lai pui le rocket launcher te chu long lian mangin Ukraine an thon mek ni in an soya hei hi Donbas in beina Ukraine man turani heti lai hian Soviet thian hlui nei to member ni ta Slovakia chuan Ukraine tan S-300 an thon ve don boka Slovak Prime Minister Edward Heiger chuan he system hian Ukrainian poisoi lo mi engemawza ta chan him ngei kan bei sei ati United Kingdom point sipai motor ral do chi Mastiff an ti chu Ukraine an thon le dona UK Defence Secretary Ben Wallace chuan nimin April ni riat khan UK chuan sipai motor ral tu thei Mastiff heavy armor vehicle Ukraine tan an thon don thu asoya British troop te chuan Ukraine sipai training an pele don ni in a soibok Indolaya training pek chu arukin ral an do pui nga lang emti chu mitam tak zona ni mase UK le Germany chuan Ukraine tan teng an thon don lo thu an soya British Prime Minister Boris Johnson chuan a German counterpart Olaf Scholz nen joint conference an neina soin khotlang le atrian te hian Ukraine ral thuam mo zong ti hlotlin tumna an nei lo ni in a soi chuan UK chuan Ukraine military tran puina pawn makta duai zaman hu an pek bel don thu le chung zinga chuan Starstreak anti-aircraft missile le anti-tank missile zariat te po tel don ani khati zong kha tu na ta na video kan thlir le kan ngai thlak ho thei te chun ni le ta video dat le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mangtha le vek ole